Ulusury Chhawrthlapui aziak tu zo chhum pui pa chunzomna ruat chuan sona lekha chu han honga ti hian alo inziaka du tak ruata ama saberin ngaidam kadil tulna a i ngaidam na sang bera min ngaidam thra turin karon ngen ache ilozin kha ka boy em a kala welcome thaman lo cha poi ka ti khop mai nangla zangkhat chau ilo riaka I hole ngal dei mai sia I honi dar som khan kan na atangin kan free chawa mu chak em chain man mo takin kalo honga ma sei le kha chau chu min lo mok tu ani ta sia ka han chiara ruata min ban ta nge nia min du to lo contractor hnoya na ka thote hi I ri thiam lo ani ti ro a om thove ma se ruata nangni ang kan ni lo ti te hi ngai tua ve thin ang che ke ni chu mi re thei kan ni a Kolkata a BA final zirle turin ke in buat seya kapa in ka zirna tura a poisa khol din munte min han hrila lo tlem hle to maya chu vain ka hun ola tho tur ka zong mai ani ka thona contractor po pafel tak ania hei cheng sang thum lai min hlo tira hei hi chuan thlathum lai ka tla thei dona kapa min lo khol sak nen chuan ka BA final exam thleng ka dei thei donin ka hria ka hlim hle asin ma se nang nen kanin then phana alo ni don ta ani chu tiang tur ani ti hria ila chuan ka thok lowanga ma se sum lama chuan ka har savia wang ole ka soidu ber chu ruata imirin angin ka om lova ngai zong dang tu ma ka nei lova ka nei le ngai point ka ring lo nang lo chu min lo theng hilin min du to lo po ni la ka hmangai reng don che ani itan ka invong thiang hlim thina tun thlengin ma se nang chuan ol sam te a tlumei theile ril ru thlak zung zunga min ngai thina ni ti ro ruata min ring sual biawang soivak mai la asot to kher lovanga to ber atan ka soidu chu ruata itan hian ka rin oma nanglo chu hmangai dang ka nei lova ka nei le theipo ka ring lo ka hmangai na che hi angai rengani ka ngai em thin che ni khongai in ruata in ngei tua chiang le hra mang che kalaka hian thinrim na tur le hanti to na tur a om lo wasin ka soi ang khan re thei luat wangin mi hnoya tho angai mai ani tok se ever yours SS sona chongte ruatanan chiar zo chu a thol deuh huain a in hria a han ngei tua thina sona soi angin re thei miau si chuan tu hnuaiah pawh thoka in hlo fak angaia sona point le kha zirzom le nan poisa amamo a chuwain contractor hnuaiah hna a thok ania ni e ke lo dem le lo rin hlel ngot pawh chu a dik lo thei renga ma se a tok to e ril run na tam mai mai sona ne na kan kop atang hian thik thu nen ti tau ril runa nen ngai zong te hi nei lo top tur ani te ati ril ruwa ma se sona zongin a ril ru chu a luah khat hne vet vet hle mai si a na te an thok buan buana a han chawla a ril ruah chuan sona bok a ron lang le thin sia sona thenghil zong a har ani ni khat chu an ho tu pa ro liana lo lenga ruata CBA atangin lekha lo thlenga kumin December thla hian Asian Boxing Championship neina a awm dawna India ram ai aw tur mi pathum thanjinga itel ve a pakhat chu Punjab a final khel pui pa kha ania pakhat hi chu sipai ania Black Cat Commando a Sergeant Havildar ani awme alian thain atuan a than ti kher mai an ho tu te po in an chuang hle ani awme a kut thlak a nain atuan a tha hle ani awme nang po tun atangin kan lo train tur che in an ron tia chu wangin tun atang chuan thil dang i ngei tua thei to don lo ani jing chhun zanin training na in practice na i nei to don ani thil pakhat i von reng tura ka du chu India ram ai aw kal tur i nia India ti hming tha turin i bei tur ani tin mizo i nia mizo ti hming tha turin a bik takin i tangin i bei tur ani mizo chu pile pu te atangin nam hwai sen tuar chel tumru mel malaka tlom du lo thian te ta na nun pe thin hnam kan ni a khovela tu ma kan hlau ngai lo sa pho po lo do ngat ngat ngam sala po
sap man ngam ngat kan ni thin kha khowela hian kan hming hi athang thei ani ti hrerengla mana zoram thanga po khowel boxing championship a pathum na ni kha boxing hi mizoin kan ti chi tak ania a chan chu kan huaisena namdang hlawna kan nei lova tluklo bik kan nein kan thriu lova tuma kan en sang bik lo mizoin kan ngei san top thei lo chu sap ho khu an ni mana min ron om pak nge nia ni anga an vun ngo wang hi ka hre chia lova an han ngo vuk mai chu kan ngai sang ani berang chu ma se ngai sang e ti lo chuan han in be puya chuan kan hlau del si lo chu wan ruata tu na tangin thei top I chu anga Asia pumpuya pakhatna di turin itang tur ani Black Cat Commando ami an soi India ai o tur zingami ai chuan ke chuan karing zok chia nek dat soita ka chuan nang tluka nek na anom chuang lowang tuan ran thua phei chuan atluk tur che ka hrelo I hrisel na a tha a te te atangin rui thei zuk le hmuam itilova in fit that the tho hle in ka hria naktuk ole naktuk jing darli le chan hlia karon kai thawang che training kan tran nga lang tin November thatira chuan Delhi chief coach hnuaia in pathum India ai o tur te chu in training le don ani tuna tang chuan thil dang ngei to lo la ngei zong ti ang reng po thengil dei anga yang sap thuping in a soidanin duty first pleasure later on anti kha ani o ko hol to ange atia atuk zinga chuan ruata chu darlia athova maite an phia aha no zo chuan an ho tu pa ro lian po alo thling chil ve maya khwa eng tran det ta ti chuan an thok chuak du ta an han tlan tana ngai zel kham lama tlanin hual ngo hmun thleng chak fein an han tlana an ron let le lam chuan ruata chu boxing posi in hnung tol ngatin a han in exer phea a kha tokin an ho tu pa ro lian chuan a ron hnekin ani ruata chu alo in venga a ron hnek let kulikon dai an ron thlen meu chuan ruata chu a thlanin a kor chu ti hu hnuang to a chala thlan phim a far zoi zoi to maya ro lian chuan ruata Asia pumpuya berni tur chuan kan la be fe anga yang khaile mission van indoor stadium a han in chei kwal le teng hmiang ala ti ta deuh deuh maya indoor a chuan an han fiam le fe a chaw ei turin an hawta a chhundar som pakhata boxing glove nen indoor a bok an han chele a dar khata an chawlta a tlai dar thum a loipui lama an tlan phei le a chuta tlonglui an zuk thleng boxing posi bokin in veng pa in hnung tol bokin ani ro liana an ho tu pa in aron atek reng boka in veng pa nen hnung tol nen a hau tak ngat ngat viau mai hetiang ni tin mai hian practice na nein October tha an lo mang zo ta der maya ruata po a in fit tel a trel trol ta hle mai an ho tu pa ro liana po in ruata heti hi chuan han king phatur che ka hmutalo ve Korea chak an soi Korea puma an boxer thiam le chak ber tuna lo tel ve tur nen a inin be lai ka hmu cha hle mai hoi san ne le tum ru na nen beng che I chak nge in ka ring ka chuang hle che ni ole November ni khat hian Delhi a I kalangai don ta a nimin lok khan lekha alo thlenga chief coach Birmal Singhan a train don che u ani thatakin zuk che ang che I train ticket tur po ka ti fel to a naktuka basin Guwahati ipananga Guwahati atang chuan Rajdhani trainin ikal don ani bizowini ti thengil lola nung changmoi takpuin phimkhur takle huaisen taksi in zuk che ang che atia train ticket le bus ticket chu han pe a le kha ip sei zen zone poisa sing ni in thun chu han pe le a hei hi I tak satan tha ei tur mambo I le na tur ania Mizoram sarkarin atum che ani atia ruata chuan a ticket le poisa chu han donga an ho tu pa ro lian hne na chuan e alom ome min du sakna zara India ram ai o a boxing khel thei tur khopin min lo cher chuaka I chunga kalom hle ani India ram hming thatna tur le mizo ti hming tha turin
thei top chua ka han tu bange atia Mizoram chua sanin Guwahati lam apan ta vung maya ruata chuan aril ru in India ram mai ani talawa Asia pumpuya boxing thiam le chakthlan khom jinga tel tur ka ni ve ta chu ania engtak angveang imo le thei top chu angai don ta ni kan ho to pa ro lian nala chuan kachunga be seina a ngat sang veo mei chu ani sia tan hle zong angai don ani kan kalpui tur blanket commando ami chu mo achak om hle mai a anni ho chu karate te in sual dan chikim martial arts te an thiam veke an ti thina tuan rang om reng takpo an ye han fiam chin achak om hle mai chance alom ang chu mo atte ati neu newa Guwahati a thlen chuan rail station lam apan ngala azan la la in Rajdhani train in Delhi lam apan le ta a he train hi ading zen lova atlan chakin aduk pur maya abula thu vai tlangwal pathum le nula pakhat chuan ruata chu an en le vong mai thina ruata han chevel chu a in fitin a chakani ti hi a hriat hluah maya a hmela pa in a tha box sia a hrisel hmelin a central mai bok nen a topa chuan vai tlangwal pakhat chuan a ron bepop ta nge kaming chu chanda ania hei ka thian te ho hi chu mi kha mi te chu an nia ti in introduction a han neya Delhi a university kallai an lo nia nang engti turin nge Delhi kaldon ti in an han zota ruata chuan ke chu ruata kania mizo kania tun December thla Asia Boxing Championship ne na tura hian India ram ai o kal tura thlan pathum zinga ka tel ve a tun November thla hian chief coach Pirmal Singh a hnuaya kan han training le don ani a han ti chu vai tlangwal chuan ruata chu a en wanga ngoite i thalak newspaper a ka hmu to tlat ani nikuma India ram puma boxing championship ini tiro champion ini tiro ini to tiro ti in han zota ruata chuan o ni to e Punjab a kan hanin bei to a han ti chu vai tlangwal ho chu an tong chel chul maya ruata chu an ron chi bei nak maya an nula kalpui po chuan a ron chi bei ve boka nui deuh sai in a han ena ke chuan ka hrengreng chialom Punjab a inin hnek tum khan ke en ve chowa Punjabi pa i khingpui i knock out lai te kha ka mi thla la cham reng mai nang aina lian zawk hle sia i hne em mai si te kha amak ka tingot mai a han tia a thian tho chuan miss naidu anin hnek lai lo hmu bik ani mo i pa te nena in Punjab chin lai kha ni mo i van nei bik mange an ti naka ruata chu an ngai sangin an en le wang thina ruata Delhi a han thleng chu an training na tura chuan ava in report ngala an chief coach Birmal Singh po palian tel tol levelai tak alo nia a thian te pahnih India ram ai o tur te po an lo thleng ve to a an hanin chi bei kwala ruata hi fit nga le in chi som ania a thian te hi chu ama in an sang ve a ma se pian thiam le pian nala chuan ruata hi an khan lowa a chak hmel le zel pok ba ka a hrisel hmelin a han che hi ani deuh za a in fit zia po a hoi hera hian a hriat hle ani training na po an nei ngot hle a an coach chuan ruata han che chu a chik hle mai thina he mizo tlangwal hi a tuan rangin a kut thlak ana hle maya a be se om don viawin ka hria a tiril ruwa black cat commando pa hi chu a tuan a ran le hnek na chu thu hran ni se a chapowin a in ring lutuka over confidence hi boxing ah chuan a that lawna a awm thei ani a tiril ru deuh a ani la hi hian ruata India ram pumpuya boxing champion lo ni to chu a el nge ni a thik zawk hanin hnek pui chin hi a chak ru deuh et reng maya hei hian ho tu pa chief coach po hen a hei lova ruata la in hanin fiam chu a chak zak reng mai bok nen an training hun a lo top don ta December ni kha chuan anin be na hmun tur sol lampan tur an ni ta a November ni som thum ni chuan Delhi Sport Department lam ho tu te le boxing club ho te somin roi an han buat seya te somin roi an han buat seya an chief coach chuan ruata le black cat commando pa chu round level in fiama hanin boxing turin a han soma an mi som te hmuwa atia an ni lo in chawru dun bok nen
an zasak mai boka an mi som te po an kim ta a an mi som jing mi sport department na an director chuan fuina thu te han soya India ram ai o kal tur te chu thei topa India ram hing thana tura beiturin a han cha a an ni India ram ai o boxing beitur te chu platform a an thutir thapa an du om tlang the tho hle ani he platform hi abul chu in boxing na ring ani ngala hi an training na ber ania chuta engemon soizo chuan an chief coach chu aron dinga ole he India ram ai o boxing khel tura kal tur jinga hen black cat commando sergeant havildar atelvea ani hi battalion a po aber kai ania tin hi mizo tlangwal vanlal rota hi ni kumlam India puma heavyweight boxing champion lo ni to ani boka tuna hian an pahnih in friendly match nei turin kan som dona roundly chi anin hnek don ani tin an ni pahnih po thei topa tang turin ka ngen du boka tuna an che dan tang hian ati tak tak huna in che dan tur po a hriat thei ro don ani a han ti chuan an mi som te chu an phur kher mai kutan beng dar maya rotale commando pa chu an hanin phela kekor bul nen boxing glove nen an hanin ring ta a an chief coach chu referee a atang hala chuta bel an ria an hanin pan tan ta a commando pa chuan rang zetin aron charge ngal maya rota chuan aron hnek chu alo bloka a han hnek ngal zat mai boka lo in cho ve an ni boka an zadun zak maya commando pa chuan aron charge le a rota chuan chiang zetin alo hnek dak or maya commando pa thin rim chuan aron bo le rotan alo nor let ve thung an hmu non dun riap hle ani commando pa po a phok ta dewa a hnek a piang rota chuan alo dang man zat mai sia rota la in voi ni lai a lok fu to thung si round lina a to ber an han thleng chu an pa dun rep hle ni a to pa chuan rang zetin rota chuan a hmai an tlira black cat commando pa chu pai deuh chon maya rota chuan a zui du talem lova du seng chuan an knock out thei nge yang ti po a hria huna top ta kutan beng dur maya boxing club member te le sport lama an ho tu te chuan rota chu an en vong maya hemi zo tlangwala hian be sein na sa tak omani an tia hemi an roi thre zan hian rota chu ma takin amua an in hnek na hmun chu hmun tur sol chu eng ang takaro pui nge niang khoi ram atangin nge he in be na hian lo telang ti te angai tua nau nawa chuta ril ruwa sona lo lang le phut maya an training na sat atalangin sona po alo hre chang lo ani a han ngei tua wanga sona le kha voi hni lai a hmuwa a thinna adam zat lo awain a chang lo kha ania tun hu phei hi chuan sona khan le kha po thon se hmu nge na om don lova address po a hre don lova chu lova october thla thleng khan aizola a oma sona le kha a hmu talo reng kha ania ani point a thei hnel ve to niang ti ten angai tua nawa alung alo leng thar le te maya an pahnia chong te luya len an den dun lai te Ulusury sona te lovan fe thin lai te le an fe hong chong te kholam pana an in zui dun nak lai te amit thla alo lang le a angai azwal te maya sona tuna takhian kawahan ngai tak che vele ilaka kalo thin rim thin te ka thik thua wanga ile kha karon chang lo te kha sona khongai takin min ngai damang che nang lo chu thin lai hnem tun om ngang lo ni atiril ru vong maya December ni khat chuan thona in South Korea khopui sola chuan an tum ta a ni thum chu boxing an tan ni tur ania chief coach Birmal Singan ahowa an thlenna tura an ruata chuan an hanin ngata rei po cholovin boxing practice nan nei le ngala he boxing na hian ramkwa an ron tel dona chungte chu India Japan China Vietnam Indonesia Pakistan Iran Iraq le Korea te an nia rota te chief coach chu a han leng kwala ram sang te atanga local boxing competition na tel tur te chu a han to kwala Iran atanga boxer local le Korean pa chu hupur om ber tura angaya rota te ho po chu a hril ve hlova inin be na tur te hi
thei patawk chuain in bei tur ani in chak chuan India sarkarin officer hna tha tak a pek baka cheu poisa faiin noiruk a pe dawn a pe bawk dawn cheu ani injinga pakhat tal hian lawm an in lak chuan nuaili in dong vek dawn bawk ani ole theitawpin chuanga beiseina ka nei sang viau cheu ania tin nang ruata mizo tlangval ania in chanchin hi tun hma atangin huai sen tak dikna ngai sang rin omna ngai sang tak hnam in nia tuma hnam dang chho en chuang lo tlukpui le zawlpuia ngai mai thei hnam in nia tuma hlaubik chuang lo mani tiat pui chu ngam vek in ring thei mai British sarkar meu pawh do ngam mai thin in ni tih pawh hi in history atangin ka hre veka khawela hian hnam huai sen pawl tak mani in ring tawkna ngah ber hnam in ni chuwang chuan ruata ichungah rina ka nei in beiseina sang tak ka nei ani tin nang ni pawh India sarkar pui ai aw tura thlan ngat in nia theitawp in chuanga nehna nena kan hawn ka beisei ni tiin a han fuia ruata chuan an ho tu pa ro liana Mizoram ami a hre chhuak zawk mai a kal dawna a fuihna te kha a han ngei tu a Mizoin a kan ngei san tawp thei lo chu sap ho khu an ni in ron op tawh wang nge nia an vun ngo vuk wang pawh khu kan hre chiah lova mahse ngai sang viau ti lo chuan han in bei rala chuan kan hlau der si lo ruata huai sen takin zuk che ang che ichungah rinna ka nei sang viau ania tuan ran le hnet na ta chuan tuman an khum bik lo che ania a ti lai te a han hre chhuaka tuna an ho tu pa birbal singh nen hian an han fuidan vel chu a in ang hle maya heng ko tho hian thil an lo chikin an chhutna sa awm mange kan mizo history thlengin an lo thui pe a tiril ruwa December ni thum ni chu lo thleng ta le ruata te ho pawh zinga thobin an han in buala exer ten han la a an ho tu pa birmal singan fuina thu an thri le a breakfast an eya darsom chuan an in beina tur hmun lama an kalta a an in beina tur hmun an va thlen chuan mipuian lo khat hmur tawh mai a an in beina ata an tan hma hian ram hran hran ai aw ron tel te chu an han ding tlara mahni ram flag an keng theva ruata te ho pawh in India flag an keng ve a an thian pa commando pa in a kenga South Korea ram khat ho tu president in thusaina an neia he boxing competition a tel te chu ril ru thiang hlim tak puwa in bei turin a han cha a lawm thu te soizo chuan in beina chu an tan ta a rum khatna chuan ruata te hian te thian Punjabi pa khan tum khatna chuan ruata te thian Punjab pa kha atla ruata le commando pa chuan an khingpui an hne ve ve a Iran pa le South Korea boxer te pawh in an khingpui chu knockout in an hne ve ve boka chu hnulam chuan an han tan le ta a Blackett commando pa le South Korea pa han in hnek le ta a South Korean pa hi a lianin a chak hle mai a commando pa chu atla le ta a ruata chuan Chinese boxer a khingpui pa chu olsam zetin a hne thunga ti chuan ruata chu semi final a lut ta a atuk lama chhunzom le tur chuan an trin ta a an hawng phei chuan ho tu pa Birmal Singh a chuan ruata thian te tla ta te chu a thlamwana in ti tha hle mai in hne ve tho lain a vanduai in tang ta ani e a tu emaw zawk zawk kha chu vanduai lo thei ani lova in ti tha khawp mai ole nang ruata ila tla ve lova i thian te tan te India ram hming that nan te naktuka thei top i chhuah dawn nia nehna nen ro pui taka India kan luh ka bei sei lawm an dong phaka i awm chuan in thian cha ho hian cheng nuai li theuh in dong dawn ka tih kha tin officer hna tha tawk pek ini bawkang i bei tur kha South Korean pa kha ania a kut veilam a hman thiam dan kha i lo stadium atia ruata chuan o ka lo chuik ve ve wasin hanin bei a chak om to khop mai ni chungin a han tia an ho tu pa Birmal Singh chuan ruata South Korean pa kha i hupurem tiin a han zota ruata chuan kapu hupur love ma se film khur chu angai dawn ani a kut thlak kha anat mel reu maya ati du chawa Birmal Singh chuan ni e film khur tak huai sen taksi in i bei dawn nia kut thlak nat thua chuan nang aya kut thlak na an om chuang in ka ring lo ka lo tan viau dawn che ania hei i thian te ho pawh in beiseina sang tak nel an lo thlir dawn che ni i chak chuan
izar an zo ve dawn tih hriala bei vakang che a han tia ruata thian te pawhin ruata chu an lo fuih ve a ni e ruata atang hle ang che keini chu kan tlata sia i chak chuan izarah hlim takin India kan lut thei dawn ani an lo ti ve a atuk December ni li chuan an han tran le ta a Iran boxer le Vietnam an han hmasa bera Iran pa hi alianin atuan a tha boka Vietnam boxer pa chu ol sam zetin an knock out tamaya chuta ruata le South Korean pa an hanin be ve dawn ta a en tu mi pui poin an ni pahnih hi an lo hmu chak ber alo nia kutan beng hlua maya South Korean pa hi alianin a chak hmela a rum rut maya huphur om tak ani renga ruata po in fit zek zok rital mai ania adar phar le aban in vote nget map mai kutbor lian nal mai pa tak mai le mel langsar wa mai hrisel tak ani ti hriat hlua mai ani boka chuta le bel a ron rita an hanin vea an hanin khoita chu apui rep nge mai ram khat chuan tol ve anin hne tok viau zela round thumna bel an ri le chu Korean pa chuan a ron charge ngal rup maya ruatala lo doi bik su an hanin khoita riap maya ruata chuan South Korean pa khabea an lok futa a pai deuh tuang chu a han chuzuia a hmaya an tlir le a let ta tual maya ron bei zui tur om talo mipui chuan au dur maya ruata thian te Punjabi pa le commando pa te an ho tu pa Birmal Singh te ringa an ron zuang luta ruata chu an choi sanga an hlim ngei mai ruata le Iran boxer pa chu final kher tur an lo ni ta atuk December ni nga chhun dar som pahnia anin nei bei dawn ta ani an thlenna hotela an han thleng phei chu ruata thian te pahnih pawh an lo hlim ve hle ni tur ani an riat nok maya an ho tu pa la chu a hlim zual bika ole ruata nangma wangin hmai uang takin India kan lut dawn ta e tuna Iran pa hi i hne lo ani poin pahnih na emaw pathum na emaw ila ni thei ani mahse i hne nge ka bei sei mizo chu hnam huai sen in ni thin kha hrengreng la tlawm ngai lo hnam mani hmel ma te laka tlawm ai chuan thi in thlang thin ani lawm ni in history a ka chiar vek a lawm zam lovin huai sen takin beng che atia a fui sawa December ni nga chu alo thleng ta en tu mi puila an tling hmur to maya ruata le Iran pa chu ring chunga an hanin ep ta teu maya Iran pa chuan ruata ai chuan alian zawk hle a ruata chu a hupur lo hmel hle maya ruata la in palian ringot chu a hlau der si lo a ril ruin an len le an tlulian ani mai lom atisam et maya an ho tu pa ro lianan ruata India ram hming thatnan le mizo hnam hming thatnan thei patop chua angche ati laite ami thla alo langa Iran pa chu a han ena alianin chak hmel hle maya ruata chuan thapui tho angai dawn ani hi ati ril ruwa chuta bel an rita round khatna chuan an fim khur dun hle a an zei an hanin ena round ni na chuan an tang tan ta rep hle a Iran pala a chirangin a tuan tha ruatala chuti bok an hmu nam rep hle maya an hanin nor thin round li na thleng chuan a tu mama chapo tur an om chuang lo round nga na an han tan le chu ruata chuan a han nor ta ringkala adang tong khonga a han clear ta Iran pa chu atlu sop tanul maya mi pui pon aw na sange mai ruata thian te pahnih le an ho tu pa Birmal Singh a te an lo zuang lut ruata chu an ko ki chhip chuana an aw na sange mai Asia puma India chu boxing a alor ve ta hne na nen ruata te chu India an lut dawn ta ani an han ho chuan ho tu pa in barakhana han buat sei saka an hlim em maya Delhi lama zuk phone an ron chhanna chu Mumbai a in ron tum anga Mumbai a boxing club hrang tele sarkar hruai tu ten an lo hmuak dawn chewa nikhat in chamang atuka Kolkata airport damdama in tumanga program angin ni hnih in chamang chuta Delhi a in ron thlok chho le anga president in chohlui a buat sei sak dawn chewa ni ti ania an ho tu pa in chu thu a soi chuan an hlim hle ani zana chuan an ho tu pa Birmal Singh chuan tuna chuan in free ta zan in chu cinema kan en dawn ania atia
cinema chu an en ho ta achang tu pa le achang tu nu in hmangai dan le an che zia chu ruata chuan a lo chik hle maya Korean film ania mizo te po an ang mange atiril ruwa nula han chevel chuan sona hria chhuat tir zok maya e khai sona bok ril ruwa lo lang le ta sona thenghil zong I har ani e sol khopui atang poin kan ron hre vong vong mai chen lia nang hian min la vei ve ngem min thenghil dei to in ngei zong dang te nei to ngem poi khatal chu han hmule che ka han chak em atiril ruwa December ni sari ni chuan ruata te ho chu Mumbai International Airport a an tuma official ho lo mok tu te chuan par thien lo ortira ambassador kar varin Bombay khopui lama an panta a boxing club ho tele sarkar milian ho te chuan ruata te thian cha ho chu royan lo bot sei saka ruata chu par thien han ortir le a Asia Khomwal puya boxer chakper choi moinan 3 cheers an han pe a ban an vai so maya December ni riat ni chuan Kolkata airport a an tum le ta a boxing club froi tu ten karwarnal vervor nen an lo hmuaka hotel airport ashoka lunch an ei dona heta hen club member ho tele sarkar ho tu ten an lo hmuak don ani party ortirna an nei anga inkom ho na an nei baka tlailam chu sarkar ho tu ten roi an bot sei dona atuk lama chuan an ha cholin an bazar kwal thei don ani club member ho te hian college nula mel tha deuh deuh party lo ortir tur tu atan an soma an zinga nula mel tha ber mai chu Asia Khomwal puya boxing champion party ortir turin an ruata party an ortir don chuan Asia Khomwal puya chakper ini awangin India han kan chuang che ani ti tur ania he airport ashok hotel airport ashoka chuan an lo in tlar put maya a hmasa lama chuan party keng tu nula nal zet zet mai an lo ding tlar pat maya Karvarin Hotel Airport Ashok Tualaya chuan ruata te ho chu an tleng lut ta a an ho tu pa Birmal Singh an hma hruaya ruatan azuya Punjab pa le commando pa chuan an zui le a Birmal Singh chu hlo tling taka boxer azuk ho awang chuan certificate moi tak an lo hlana chuta Asia Khomwal puya chakper parthi ortir turin nulanal ze zo chu alo kalta sona lo ni reng mai sona chu aron nui saka zoi sapin ruata kalumpui hle mai che hantia chuta an lo duan lok to angin Asia Khomwal puya chakber ini awangin India in kan chuang che ani sona chuan atia pangpar thi chu ortir ta a thian te po nula dang ho chuan par thi chu an han ortir ve a club ho tu te le officials ten thu soina an han nei zo chuan lunch in azui ta ngala ruata chu a han hoi kwala an pia lama sona te thian za ho cho ei chu thleng choin awapana sona idam thin mo in omna ngaya khan in la omem ti in a han zota sona chuan o kan la ome ruata zan in chui lo leng man don lom ni kanin hu lo na rain kanin kom khat te mai lo leng ta che atia ruata chuan ole sona ka lo leng ang atia akal son le ta a officials hovin zanri ate an han kilpui zo hnu chuan an thlenna hotel lama an kalta a an hanin bol le te a ruata thian te chu an ho tu pa hovin klapa kalan tuma ruata ero chuan sona te in lam apan ta thunga kongkhara han kik chu rang takin sona chuan alo hon saka a roommate te po in an lo ni varvara a thian te pahnih miss imtila le miss jamir te chuan indang an college bula an lo lo to a tuna a ompui te hi chu garonula BA first year zir ve an lo nia ruata chuan sona chuan ena tun hma zong ai khan analin a hria a sum dum hlap mai le hmel that tak te alangai reng mai si sona chuan a thian te chu a han hmel hriat tira ruata chu Asia Khomwal puya boxing a chakber ani thu te a han hril chuan garo nula pahnih te po in an ngai sang hle maya sona chuan a thian te hnena chuan ani karuma kan lu sanang chu hei ka thian ruata nen hian soitur kan nga viau to a han tia anui deuh saka a garo thian te po in thrithiam takin ni e vain kom ro u kan zirlai te kan lo zirange an lo tia an ruma an lut ta a ruata chuan sona chu a ruma azui lut ve ta a sona chuan ruata tiro khuma hian lo thuro atia ruata ban chu a han buana
han en vat vata ruata ingai san om hle mai India ram mai po ni lo Asia khomol puya boxim thiam ber le chak ber ini the ni vo in kan mu cha ka phuna sa te sin kalai chhevek lo chaw ani hun rei takata to kalo ngai per le ka thak lel em rin lo taka par thi kan or tir ta mai cha kha Indian boxer ro pui Asia pum pui chak ber par thi I or tir don ani min han ti khan nang hi iniang ti rin ngei na reng ka hrelo reng a han tia ruata chuan sona do kana sona thalak lian tak mai frame alo in tar chu alo en ni in sona thu soi po alo hrel vek lem lova sona chuan pel thalal khum wangin thla alo la ni in ruat chuan sona I thalak chu avanal ve in chei dan te hi enge omzia ti in han zota sona chu nui har hara ruata kumin September thla khan Kolkata College zongzong atangin dula mel thathan na an neya ke po kan college ai oin min tel tir ve a chunga chuan van nei thlak takin Kolkata College zongzong zinga dula mel thaber mi sa min thlang ve ani chu ka zak lek zawk ani ti pain a certificate don le a crown moi tak lak te chu a han entira e sona kalom pui hle mai che Kolkata College Miss ini wang ani mo party or tir turan lo ruat che atia sona chu nui varvara ruata mi sa min thana tang hi chuan kalar ve phian asin occasion ro pui do a chuan mi hi an som ve jena tuntuma party or tir tur che u a po hian min ron som ngor viau asin kalo yes ta kha kein chir lo ngot mai atia anui varvara ruata chuan sona party or tir tu tur che tur kha nangma ini ti ka hriata ka mu phut mei che kha chu ka mu phut mei che kha chu ka phun sa te asin thil thleng mak tak thil thleng mak sa phovin coincidence anti hi ani nge mei ti ro sona inge om thin khop mai asin sol khu puya tang puin ka ron threveng veng reng mei chenia a han tia sona chu trapta ruata khonge in do chu min hril lovang che min ngai lo reng lekha po min thon du to lova ke chuan kar tin thlatin vo in ni thlengin lekha kala ron thon reng chia dang chuan voi khat te po ka lekha thon che kha min la chang lo ke chuan ka soi to angin dang lo chu ngei zong dang hmangai dang ka nei theilo ka hmangai na che hi aga pel ani reng ani a han tia ruata chuan sona I lekha voi hni chi ani ka hmu ni khati lai khan ka thina rim awangin ka chang du lo chia contractor te nen thakhat chuang ram hnoi kempa in chetla hova in hlim hle ani lom ni kalo zina min han hmu po khan I lai hle in ka hria zanlama la kalo hong watang itia zanlaya karin an ron thla le chau chia I leng rei thei khop mai zinga la khan ka tho ve hmain in lo leng bo le deya kalo zin kha poi iti viau ani lom ni kha a han tia sona chuan trap zoi chungin ruata contractor ho kha ka ngai zong lo khami tum khan nula pahnih rong bol turin min roya tin kan thian pa bijoya atel boka anni ho po zot le vek mala ka ngai zon lo zia le chet swalna them po ka nei soitur an thelwang ruata ka le kha ka soi ang khan kan re thei awangin min hnuaya tho angai ni khamia ka hlo kha hei tuna po kala tangkai pui hle asin BA final day ka zir thei pha min lom pui jok tur asin a han ti le a